o trau thla April ni thum ninga ni kan lo thleng tareng mai tunlai chu US le Iran boruak atang viau maya khovel mi pui ngai vin ani thar le meka ngai thatu te he channel subscribe tu te pon kan ngai chan rin oma toite in kan han tiri le anga tin Israel lam thu thar te po kan ngai thadon nia video hun hung ber kan tarlan ta kang khan Iran le Yemen na changal hlataka US base pakhata US suan B-2 stealth bomber tamzok an thon lut meka hei hi media tam tak te chuan an puang chuai mai US in do thlona manga Yemen hel ho thunun na mun be pui thlakna kalpui mek lai hian Iran laka be pui thlakna lian tak kalpui thai mai turang hian boruak ka oma achan po Donald Trump an Iran in nuclear deal US duda nanga aziak lawani chuan US duda nanga inrem na nuclear deal akal pui du lawani chuan chutianga be na chu ama chhonang ti khana puanga chutianga ni lo chuanin economy na taka hre ka ni thei thu Trump khan Iran awawani kha India ma platform rin tlak ber most play kumin mars thla khan kan ron phau chuak ta ILP khel lo hun ta most play mangin jili games hi spin la tin kartin iPhone iPad le thil dang tam tak dong ro most play hian lo man tam tak nen ILP hunga maron kengtel Yamaha bike Realme mobile Apple Watch TV le adang te thil pek dom tak tak dong ro le an join la teng zanga rapid bonus dong ro phone pay Google Pay bank transfer mangin olsom takin deposit thayani most play Facebook review da la teng jani dong hal bok thai plus kitchen te refer la cheng sang kha jani hlo thai bok tuna hian comment a link mang hian register la most play application e download tanga teng zanga bonus su claim hal ro le chutiang boru ko mek lai chuania US hian be don ani chuan Iran hian be khal ngei antum ni in media tam tak ten an puang boka an commander train khat chuan preemptive strike manga US jet ma ngei in US hi be khal an mun ma an Sipai mun Diego Garcia mi chu be mai pon tin tuani in an puang bokani kha chungvel borok chu khovel ti ani mekani chutianga thila thlen mek lai chuan US chuan Yemen na Houthi te thunun na mun laka be pui thlak na kalpui le a Yemen longchol na mun Hodeida bula nimin lam khan hindo thlona mangin bom man thlaka heta hian mi pali an thi ni a report ani heti lai hian satellite thalak the Associated Press na jirchian na chuan tuna hian US indo thlona bom phur chi bom thlak chi thlona B-2 Spirit bomber paruk chu Indian Ocean a Diego Garcia hian a ommek ti atar langa Diego Garcia tang hian heng B-2 Spirit te hian Yemena Houthi te bein an rammuwa tin helai Diego Garcia tang hian Iran hi heng B-2 te hian an bom thei boka video ma salama kan tarlan tawang khan helai US base Pacific muna US base atang hian Iran hi KM sang ni zaret borvel ania KM sang ko borvela in dona kalpui theile thlok thleng pha B-2 te hian du thu samin Iran hian be phak thawani US President Donald Trump an thu nei na chan hnuwa Yemen a Houthi te laka hian indo thlona manga be pui thlak na lian tham tak kalpui ani to a October ni sari sam hele somni pathuma fyur fiak pol ten Israel an be hnuwa Israel chuan Gaza Hamas te laka indawa puanga kumkhat chuang zet be pui thlak na rang kalpui in Gaza hian an lut ani kha chutianga Israel in Hamas te be mek lai chuan Hamas te puitu Yemen a helpol te hian Israel an dawdal zealan tirin Israel chu ballistic missile thanem takin an kap to a tin kan puang mathon lovin tuipuisen le Gulf of Aden a khovel sumdong longkal te an be bok thin ani ka hewang hen US le UK chuan ni kumla matang to khan Yemen a Houthi te laka hian be pui thlana rang an lo kalpui to a an hun ma tam tak an lo bom chiat sak to ni tuna hian Trump an White House a luale hnuwa hian US chuan be pui thlak na lian takina kalpui le ta a Yemen Houthi te somruk panga borvel zetan thi to ni a report ani video nung ber kan tarlan ta kang khan Donald Trump a rot na Iran in hnol ta ka wangin Trump hian Iran hi be thut thai ani tareng maya chutianga thlen ma nge chuan Iran po hi che thai an ni bokani tun thleng hian Donald Trump an Iran laka military campaign kalpui tumchung changa hian thu chiang soyala omlova White House Press Secretary Caroline Levitt chuan US in Yemen in khwar Houthi te abeya wang hian he helpol hian chaklo hle to a an chaklo tel ti kan hmu ani
Iran hnuai helpol chak ber ni thin kha tuna chuan an hun ma tam tak ti chiat chakan ni to ni ati Houthi te hian US beina awang hian an hruai tu engemaw zat an chan nia soi chu an la hniala hei hi adik lo zia khovel hriata an la puang chuaka hruai tu an chan ti hi an la pom du lovani Houthi hruai tu te zinga missile force encall tu le an ho tu pa pakhat chu athingai ti report a chuan tarlan ani boka nizan lam khan US be pui thlak na kalpui le ni in Yemena tuipui kam longchol mun Hodeida governorate Mansuria districta Houthi te project lian tak mai chu indo thlona hmanga bom chiata ni le a heta hian mi pali an thia hliam engemaw zat anom US hian tunkar chung hian be pui thlak na rang rang an kalpuya Yemena haja mun te sada mun te sana a governorate mun te po be pui thlak na hian atuam boka helpol te hian Red Sea US indo longte helpol te hian Red Sea US indo longte aircraft carrier Harrier Truman te po an be chun zom ti an soi ve boka amai ro chu US lam chuan Houthi ten an long an be thu an puan hi an chunga chiat na engma thleng lo ti thu le Houthi missile eng point an long an kap fulo ti an Houthi beina le missile an ron ka engma hian US long te hi an kap fu lo ti an soi indo long engma ka chiat a lova mase US Navy chuan Houthi ten helai tuipui sen le Gulf of Aden na khovel sumdong long an be na hi indo pui pani nan huloma long be na lian ber le kan kai lian ber kai nei zau ber ani thu ero an soi thung aircraft carrier USS Carl Vinson tuna Asia mek Middle East pan mek chu tuipui ala tol mek ni report ania nimin jing khan Pentagon thu puang tu sin Parnell chuan Hebela squadron dang le air assets dangte da belani tur thu a soilain aircraft carrier hi guam thlir kara tangin Middle East apan mek thu hi a soitel bok US le Iran boru ka sosan mek lai hian Indian Ocean a UK le US military base in Rome Diego Garcia hian Camp Thunder Bay a nuclear al thuam kap chuak thei B-2 bomber paruka omti hriatania Imin Khan Planet Laboratory PBC satellite thalaka landanin satellite thalak Associated Press in an zirchian na chuan he base a hian B-2 paruk an hmu thu an tar lang ani kha he deployment hi Washington Arsenal US in B-2 an nei zong hun thuma thena hun khat velania rampona base pakhata chu tianga tam B-2 a hu hawa anda voi khatna ni hialin an soibok atlang puin B-2 te hi rampona be pui thlak tura an chhop chhuah hian pahni emo pathum emo da thin an nia tuntuma hian chuan paruklai US hian an da ani kumsang ka zuga somko pako a Kosovo war lai khan he B-2 hi US chuan an hmanga khami hnuwa khan indona rang hian leklam ani talo viau maya tun hna ya Houthi te bein B-2 hi US chuan an ron hmang le ani che chhol chi ani lova ana zonga han thlo chhuah tir chi poni lova chan chu dollar lu le ding on ni don manani wanga nia Afghanistan Iraq Libya te po B-2 hian bom malo thlak towa heng bomber te hi Missouri a Whiteman Air Force Base a hian hunan khuara chute tang chuan rampona military base ranga te chhop kolan nia mamo na zirin hun ranga te po chhop kolan lo ni to bok US ni kuma tang khan Yemena in khwar Houthi te beinan B-2 hi alo hmang towa Houthi le hnuai mun ma khor chiat nan B-2 tang hian GBU bom ante le hnuai khor chiat na ang chi concrete bunker buster bom angte B-2 tang hian lo thla ka ni to ni Yemena le hnuai mun ma ral thuam bom pui khong takte ne so takin he B-2 atanga bom thlak hian lo khor chetowa kha puan ta kang khan Iran le hnuai mun ma nuclear mun ma US nan bom che thei ti tarlan na Iran laka thucha an thon na Iran laka thucha khong takan thon na anga ngai ni bok heti lion Houthi te hian Imin Khan an ram chunga ron thlok American MQ-9 drone pakhat an kap ti an soya hei hi US lam chuan Houthi te thu chhuah hian chang lo US in March ni som panga tang khana sa takin Yemena Houthi te hian beitana Associated Press review a chuan drama kai roina hnuaya America in Houthi te abe hi President kal chuak ta Joe Biden a hun lai ai khan na zokin an kalpuya Joe Biden a hun lai ai khan an kalpui na zoka
Washington hian launch sites chau target thin kha tuna chuan Houthi mi poimo sang te an target tel to boka tin an infrastructure poimo tak te po US in do thlona te hian an target tel to boka ni Houthi te hian ni kumlama tang khan missile le drone mangin Vipuisan le Gulf of Aden na sumdong long za chuang an lo bei to a an zinga pahnian ka pil to a November sang ni somni pathuma tanga kumin January thla thleng khan Houthi te beina wang hian mi pali long na thok pali an thi to boka American indo long te Houthi te hian an bei thu an soi all lo bok heti la yan Israel chuan Gaza a Hamas te ala bei chun zom zela tuna an chet na hi chu ramlak tuma chet na ni ti in Israel Defense Minister Israel Katz chuan a soi tamo mai Israel Defense Minister Israel Katz chuan ni min jing khan Gaza Israel in be pui thak na zau zo ka kalpui thu puangin enclave chimlama zau zo ka kalpui ania an Sipai te chu Hamas firfiak infrastructure na mun thian fai turin an kaldon ani State of Israel ven himna atan an cha chuak me ka ni tina soya State of Israel himna turin ven himna turin ramzau tak an ladon ani ti in Katz chuan a soi IDF hian Hamas laka bei pui thlak na zau zo ka kalpui na konga hian nimin jing khan Gaza Strip chimlama Sipai division dang ada thar le bok Palestinian media te chuan Rafah le kha niu ni sa be pui thlak na Israel chuan a kalpui ti soin an nuwa Rafah hian Israel Sipai te chu hmalam panin an kal zel ti thu chu atar langin chuta chuan nimin jing thleng khan nimin jing lam khan Israel bum thla ka wangin mi somni pakhat an thile to ti Hamas and Call Health Ministry chuan an tar langa nimin piat lai khan IDF le sin bet te chuan thu chu siam min Jabalia area Hamas firfiak pol laka be pui thla ka ni thu soin Palestinian media te chuan he be pui thlak na hian mi pariat an thi ti an tar langa an tumber chu UNRWA clinic Israel hian a tumber ani anti Israel thu chua chuan heng helpol operative te hi command le control compound an oma chu firfiak infrastructure atan an manga mi pui mun ma heng atan hian an mangani ti in an soya hewang hian an mun pui hi Israel chuan a target ni an soi heba ka hian helai building hi Jabalia battalion te chuan Israel civil mi tele IDF Sipai tele ka bei pui thlak na chutiang ruam manna an siam na munatan chuan an mang boka Israel Sipai te chuan bei pui thlak na an kalpui ma hian civil mi te ta na hlo omani thei thu le anom na hmuna tanga inthiar chuak turin civil mi te chu hriati ran ni thu an tar langa intelligence rang an la khom le aerial surveillance an kalpui chumi be chan chuan Israel hian malak na kalpui ani Palestinian Authority Foreign Ministry chuan Jabalia hmuna UNRWA UN nuaya chomdol na thok tu pol Palestinian branch UNRWA clinic chu Israel in a beiti soin heda hian civil poisoi lo engemaw zat an thi ti an soya he Israel chet na hi an dem thu an tlang au puya Israel be pui thlak na zau zel ti top tur hian khovel ram sang te chu ring ronrol tur le mala turin an phut ani nimin lamkhan Israel Sipai te chuan Gaza chimlama security fence ron hai tu silai keng pol pakhat te chuan kapa an kap thlum ti soin Israel Sipai lama hliam pakhat manom lo thung tuna hian Israel chuan Gaza Hamas bein be pui thlak na zau zo ka kalpui le ta a Sipai division thar Israel chuan atir lu ta tuna hian Gaza chimlama hian IDF 36 division ho chuan lut thar le boka leilama be pui thlak na ti zo hi IDF in Rafah area pumpui le Rafah le kha niu ni sin ka ram zau tak ama IDF in laya Sipai be pui thlak na an la kalpui lo na hmuna te Israel chuan Sipai an tir lu ta chuta chuan chet an la bera mi pui te chu chulai hmun chua san tur chuan warning an pereng bok thu chu siamin Israel Defense Minister Katz chuan Gazan mi pui te chu Hamas pai thlaturin anora Hamas pai thlaturin angena an miman zong te hruai kir le tur le chutianga an malak na hlotlin ma chuan chet an lak zel tur thua sei bok hostage tele mi bo chung forum te chuan thutluk na Israel in Gaza be le tura thutluk na siam hian soi sela chung kotin te chu Yumin Singh Khan Defense Minister in Gaza hian ramzau tak lak an tum anga soi nuwa an hlau thong hle ti soin be pui thlak na zau zok Israel Sipai ten an kalpui zel ti an hriat nuwa phei chuan
Israel sarkar malak na chuan du lo zian tlang au puya protest lian tham tak buat sei le an tum thuan soibok hostage chung le mi bo chung te inzom khom pol forum chuan Israel hian Gaza hian ramla ka du wangin mi man te Gaza ina an thren mek te din hun an nun na atana hlo om te po an don to lova inrem na manga mi man te chhuat theina tur le indona ti to pai chuan Israel sarkar chuan Gaza hian Sipai tir lutani indona lo thlen photo na le tun ma a an lo in be photo na hmuna vek Israel hian Sipai tir lut mai ani tin mi bo le helai Hamas ina an thren chung inzom khom pol te chuan thu chuan siama tuna hian Gaza sirpa hian Hamas te hian Israel mi le sa le ramdang mi le sa thin khat te an vain mi somnga pakua an la reng mek niang aya nia kan hriat to ang khan October ni sari sang hele som ni pathuma Hamas kai hroi fir fiak pol ten Israel an be nu khan mi jani somnga pakhat an rubawa chung jani somnga pakhat jinga mi chu tuna somnga pariat te hian lania ama ero chu somnga pariat te hi an dam kim vek to in an ring lova an jinga somthum panga hi an ladam ngei ti fin fi ani thung mar chuni som pariat atang khan Israel chuan Gaza Hamas telaka hian be pui thlak na thar han kalpui ani kha tuna hian nitin Israel chu malampanin nakal zela ground offensive thar ran kalpuya tuna hian Sipai division an ron lu bel zel boka ama ero chu indona masa ai khan Hamas te hi Israel tan hin an nok sak to lo zok ni in langa ral thuam te mun ma te an chana sat to wangin Israel tan po Israel Sipai te po hian man son viau maya ama ero chu Hamas te hi mun then khata Israel Sipai te tan lo om thamin han lo oma bu bi trap te le ral thuam then khat mangten akha to kin an lo be vele phut zel boka Israel tan po hian film khurangai viau mai Israel Sipai te tan po hian film khurangai viau tho mai maras ni som pariata Israel in Gaza indona kalpui le nu akalpui atanga vo in thleng hian mi sangkhat le somli pahnian thi to ni in Gaza a health ministry chuan an puang ani ole khatisin khatuna ta na kan ngai thlak the chu han ni le ta phot sela US le Iran boru kala tang chho zela an hoi her vel le an chevel te ral thuam an han sengkwal dan vel le an han in chop dan vela hian indo mai tur ang hian an langa amero chu indona ema chuak lo turanga ila Trump chuan Iran hi indirect talk manga offer pek atin tu mek chutiang chu kan ngai tu mek ani ti na soya indona ni lovin indirect ka in biak na po US le Iran hian an nei thut mai thei boka chutiang vel chu mahun chiang lo tak kan nei mek ani engpo ni se thu thar ber hreturin he channel hi in lo nga chang zel don nia